a khur lai dan a leti ti vel dan on da le la ti khan oma wangin hei voin chu ka khur ruak voila thing kala cheu kan la beng lawa rem chang e ma ti kan tuma hei ruat la sepa son tung ka chuan hrewenga hei ama khan he tla hian kan lai ma khan he tian a pawng chho ani hetlai hi chuanin a chhuat khu tatang chuan khu lai anga khona lang to ta ama ro chu a tira chuan khemi lei nen hian khumi a khur chhuat le lei hin ruala amak ve khop me hei kan han chila lein kan khar do ne kan han chila nuya chuan chunga lung kan rema khatia lei kan da chhuwa kha kan pai thlamei ngal si lo hei thlang lama kan pai thlamei ngal si ngai si lawa tiana pawng zela hei tuna hian a kumlina vel ni ve te ka se hi kumlina chuan hei adik tak chuan he tlai vel dei hi a chhuat ani hei tiang ho chu mai hol dip noi te le lei noi ho ama an ti lema kai ma ni vurna kan da khang tiang lo om zel khani a pawng chak khop mai hei a nuai kan khuar ani lawa nuai hi hemi seng khan pon chhuat nuala kan ti hi ni a hei hemi chhuat rual tlai chhuat ani ta hemi chhuat ruala kan lai phei ve khani kan lai lai maru tu jon hei pawng ta em mai ni than ti fai le tur khanin thing te hla deuh to sia tun kum mai tlem an chun na kum te po kala ro luan thei mai te hla deuh mi chu hei lei wang ni hei tlai hi lei wang khania a kong ka tang hianin ka te thiam che lo alai a lei wang kan ti tak nain a lei wang hi lai che lo ading an kher kot chho thina hei hi a khu hip na sa tu ber tial mai hol kan hala a tial du tu berani lei wang an khar chuan kan hal chuan al thei mang lo ni chuan hei mi lo zo tak a hlet chu hei tiang i ta hei hlet hei chu khur lai to ni khur man lai ni wang khanin ya boi thak dewa kan chaka kan sa thiam tho turanga ila tian hemi a kochen hian tian kan kher puk chho ani hei aba he tlai veli bang ani ta he tlama bang chuan tlai lei wang zone khania a lei wang zone tak hi tian kan kher ko chawa an thre thiam ang chunga kher kwa kor lui kor kan siam ang deuh hian he tilama ti kan kher ko chho ni chu khadi kan kher ko chawa chuan khi ta pona kan chhuat tir ta chuan khami kan kher kok chawa kan lung kan rem thin hei poi lung ve kani hei lung kan rema lung hi aron thot lo na tur khan in chirin kan char le veka ro thar tir alei wang kanan chira kanan vom chira kan ro thar tir jon chir te kha lo tla hei lei wang kan ti a hlet koi lo no ve du khop mai du thu sam phei chuan keima du dana chuan midang chu an ni lem chuang lawa kan ro don kan beng don ni ate kan ti mai thina mar chu keima du dan taka chuan nak tu ka beng don tai la voi na hian a hlet thi vom vekila tiang ka tha ka ti dan ve ni tiang ka soi kha a fi ang chumo he tiang kan lai puk ve he tlam hi taman ta se tlam hi tlama tiang ver khan chuan tian hei tian lung kan rem chho veka chirin kan vom le veka ni hei a hriat deuh hi a fai deuh hi vom that ve te ngai chhir ni ka kha lei wang kan ti dan chu ni a fia to tur ngai la fia che lo pon nakina khur dang lai tur te lo ma chung kan lai huna chung an ti le tur ngai na thange he khur hi voina thing kala thing hlat to vai put kho mini khat ve la nga ya nak tuk le ve la chung an ben thei tur nga yang hai ruat la dewa a koi a chuat te po hi ain no ve lei hei no ve zela ka ti fai du to lem lawa ama ro sin kina chuanin
kar ole do jong ka ti fai tu ra ngai la tian kan le kha lo in no muk chho ve je la ni tian lo sang chho ve je la chu han chuanin ha bu thla ve thin kho mai he tlai te po hi a kong a bi a chung het lampang hi thing kan tun chuan he tlai ko lo thei lawa mai hol te po tlem chun hlok lo pha deuh ni tang pui tuin mai hol khur kan lai hianin hei among lampang hi kan ti hlaya a kong ka lampang hi tian he tian a hlai dara he tian kan azui thina ni kong ka hi ti khan kan hu thiam em o hei lai takani lai tak tang kong kai tian an ti zui thini an lai tir chu a kong ka poi tiang em hi ni lawa kan an ro a thing te kan an nor ru khanin atla ve ve la ni kong ka hi nga kan phor ka ti langa de jong kong ka trau te ni en ta chu tira chun hei het lai changa tiang vel che o kan lai chin ka ni tiam chak yang ve ve ni